hi lai var kan tiang rul khania hi chin khanin ka uma tleng chak ang renga ma se amaya kaman mana fit ruk vela sei ani ka chhuah dawna thlam hnaihah chhuah su ate chan te na hlawa thlam hna ta kan chuang a chaw deuh nge mani thal hul hul mai he amaya kala vuana ti hian tleng ro le tu ran nei lo an tia ei sa zu in lo chunga ran lu ta ka lo mana ta tin lo wa ka chhuah le dawna ti hian maro chu rul an nih hrim hrim na hian an rap om thina chuwang chuan lo chhung lamah ni lo hei vau lamah hian kal se ka duh khawp mai voin atan chuan chuwang chuan vau lamah kan khai phei ang khalam hang kal ro kalo kalu ka ti phe ke ti lo la thori su su mai